Ka pasal thla ka chenpui. Kan pa nen hian kum 2013 ah khan kan innei a, kei hi a hminga sawrkar hnathawk ve ka nih avangin kan pa nen kan innei atanga rei lo te ah kan khaw lamah kan nupain kan indang nghal a. Hetianga kan khaw lama kan indan chhan hi ka sual vang lam ni lovin ka hna thil vang zawk a ni. Kan pa hi tlangval lai atanga tlangval hrisel lo zet mai a ni a, kan inneih hnuah phei hi chuan inah a awm chawt thin a, a inthlahrung hian ka hna thila ka kal hlan te hian in te a lo ti fel a, insuk te hial chu a lo insu thin a ni. A thiante hian fiam nan tak an hman phah thin a, amah tak hi chuan eng atan mah a ngai lem lo. Chutih rualin hetianga hmeichhe hna inthlahrung ina a lo khawih ve fo vang hian ka inthiam lovin ka inthlahrung zawk thin hle mai a, ti tawh lo tura ka tih pawh hian a lo ti leh thin a. Sawi tawh angin ka hna hi hna sang tak a ni lem lo va. Kan pa damdawi hi a lo ngaih ve reng avangin sum hi kan khawl thei lutuk lo va, chutih rualin a rethei bak ber lutuk kan ni bik lem lo. Fate kan nei chho va, kan pa chuan in lamah kan fate awmin a hun tam ber chu a hmang thin a, kan fate pawh hian keimah ai mah hian an ngaina zawk a ni. Tum khat chu inrinni a ni a, In ka tihfel mawlh mawlh lai chuan ka pasal fanau te erawh inchhungah chuan infiamin an hlim hle mai a. Insu tura bathroom lam ka pan dawn lai chuan kan pa chuan pindan kawngka kan zar parda chu hrual mumin a nghawng a vet a. Chutianga a veh pah chuan an vir kual vel a, kan fate chuan hmuhnawm an tiin an lawm viau mai. A thil tih kha Chetsual pal chuan thih theihna a ni ang tih reng chu ka ngaihtuah thiam hauh lo va, bakah patling a nia khatianga chetsual tur khan ka ring lo hrim hrim a ni. Bathroom ah chuan insu tur chuan ka luhsan ta a ni, anmahni chu ka va hmu chiah lo nain ka fate pahnih hlim thawmah chuan an pa awm dan vel chu an lawm hle tih ka hre thei mai a, naupang chhia taka fate a chhawn chhaih thin dan vel te chu Insuk pah chuan ka ngaihtuah neuh neuh va, a rukin ka nui leh suk suk thin a ni. Naupang intibal rual pahnih kawl kan ni bawk a, insuk tur hi a tam hle thin a. Inrinni lo thlen phei hi chuan hahpui tham tak tak insuk tur hi a awm ngei ngei thin a. Darkar khat dawn ka insuk takah chuan a zat ve ai tam mah chu ka su zo ta. Ka insuk tleuh sa pawn lama zar tuma ka chhuah chuan pindan kawngka bula kan pa lo munga chu ka va hmu a, naupang ho lah chuan an lo kin bial a, an nuih leh vak vak thin a, en chiang lem lo chuan eng emaw tak chu a ti ni tih chu ka hrethiam mai a, pawn lamah chuan insuk zar tur chuan ka chhuahsan leh ta a ni. Ka insuk zar zo, inchhung lama ka luh leh chuan kan pa chu a awm dan ngaia a lo la awm reng avang chuan eng chiah nge mawni tih leh tiin a lam pan chuan ngaihthat lohna pawh nei lem lovin ka kal phei a, a bul ka thlen chuan ka va han phu nasa tak em. Kan pa ka atang chuan chil phuan hi a lo chhuak buah buah mai a, a nghawng chu a lo duk ruih mai bawk. Rang tak chuan a bulah chuan ka ṭhingṭhi nghal a, a lu chu ka khupah chuan ka dah kang zui zat bawk a. A taksa chu khan khawih kual a, a lo dai vek tawh a nih chu. A mar te chu ka dap kual nghal zung zung a, mahse engmah chu ka dap fuh lo va. Ka mang ang chu ṭap chung hian ka aw rawl tawp tawpin ka au va, ka fate pawn min lo zawm ṭha viau mai. Rei vak lovah chuan kan ṭhenawm khawveng te chu an rawn tlan lut a, kan pa chu ṭhutthlengah chuan mutin an han bawi sawm a, mahse bawi sawmin awmzia reng chu a nei tawh lo va, kan pa chu a thi tawh miau si a ni. Ka lungchhe lutuk chu midang pawh zah zo lo chuan kan pa ruang chu bawhin ka ṭap a. A nep zia leh mipa dangte aia a tawrh zawh bik zia te chu ka chham nasa viau mai a, a chang leh min kalsan chu a chak hle a nih ka rin thu te chu ka chham a, mahse ka nu chuan min rawn khap vat a, ni e, ka kan pa thih dan kha a haw em em a, ka tuar thiam ngang lo a ni. Hemi zanah hian kan pa chu kan lu men a, a tukah chuan kan vui liam zui ta a ni. Kan pa che sual dan tak hi ka mit chuan ka hmu hauh lo va, chutih rualin khatianga parda a invet naupang lawma a vir kual vel kha a lu hai A buai zui ta nih ka ring ber a, a nghawnga parda vet lai te kha ka mitthla hian a la cham reng a, mahse hetiang thil hi a thlen ka rin loh em avangin thil hlauhawm tak a ni tih pawh kha ka hrethiam hauh lo a ni. Kan pa boral hian kum 27 mi ka ni a, mi tam tak chuan pasal dang ka neih leh an ring hlawm fur a, a awm viau mai bawk. Mahse ka fate vang chuan pasal dang neih chu ka tum hauh lo thung. Kan pa thuamhnaw zawng zawng chu ka su fai vek a, mam taka nawtin khum atanga lang chiang lai ber turah ka khai a, ka mut dawn leh Zinga ka thaw piang hian ka en thin a, hei vang te hi ni ang, kum a liam pawn kan pa ka ngaih hi a zual em em reng thin a. Kan pa thi atangin kum khatna a ni a, ka fa te pawh an lei kang ve viau tawh. Ni khat chu ka hna atanga ka bang chuan ka nu te in lama ka fa te chu ka lam kawi a, ka fa te nen chuan tlai lam dar thum pelh hretah kan in lam panin kan kal ta a ni. Kan inlan theihna kan thlen chuan kawr var ha mipa pakhat kan ina lut hi ka va hmu a, ka ngaih chu a tha lo viau mai. Rang tak chuan in lam pan chuan ka kal thuai a, mahse kan in ka thlen chuan kawngka chu pawn lamah chuan a lo inkalh ran mai thung. Ka mit vai mai mai nih chu ka ring. Han hlauh zuina em em pawh ka nei hran lo va, hetianga ina ka luh hnuah hian mak deuh maiin ka la nei ngai miah lo. Eng emawni tak hian min mawlh tlat mai nih chu. Eng nge min mawlh tu tak chu ka hriatthiam loh vangin a hahthlak chu ka ti viau mai a. Zanah chuan ka fate pahnih nen thutthleng se a muin phone kan en a, darkar chanve vel chutiang kan awm hnuah chuan ka fate pawh tui takin an muhil ve ta a ni. Ka fate chu khumah ka mut hnuah chuan bathroom ah zunram thiarin ka kal a, ka let leh khum ka va thlen chuan ka fate pahnih thuamhnaw chu a lo inhlip vek mai a, dawhkanah chuan fel tak hian a lo inthlep ran mai. Kan pa dam lai khan kan pa hian an mut dawnah an thuamhnaw hi a phelh sak vek thin a. Eng emaw vanga len chhuah a rawn haw tlai deuh chungah pawh naupang an lo mut thil tawh chang te pawh hian a phelh sak tho thin a. Zanlai rik dawna ruaiah naupang thuamhnaw a phelh sakna lamah naupang hi an tap leh rum rum thin a. Kan pa a boral tak a chinah erawh indaih loh a lo na bawk nen an hak lai nen hian ka mut tir ta tawp thin a. A tantir lamah phei chuan an thiam lo viau mai a. Mahse, hun an kal tak deuhah chuan ngaiah an nei ve ta tho a ni. Chu thil ka hmuh chuan ka rilruah kan pa chu a lo lang hmasa ber a, mahse, mitthi a nih tawh vang chuan ka ring ngam chiah lo va. Chutih rualin kan pa tih a nih loh chuan midang tih ni dawn lo tih chu ka chiang hle thung. Khumah chuan ka mu nghal thuai a. Kan pa thuamhnaw ka khaina lam ka nen chuan thil mak deuh mai hi ka han hmu leh ta. Kan pa thuamhnaw zinga rau rau pawh ka rauh ber mai. A dam laia a thuamhnaw duh em em mai. Kamis var a dumin a nghawng leh a bana a tial. Thuamhnaw dang nen pawha kan dah pawlh loh. Kan pa ka mitthla pianga a hak thin kamis a thuamhnaw dang piah deuha a hrana ka khai. Fai taka ka chuk leh ka nawr mar thlap mai chu a lo chuar deuh tun a, rang tak chuan ka la thla nghal a, chiang zawka ka nen chuan a nghawng chu a lo bal deuh bakah kan pa rim ka hriat chian em em mai chu a lo nam vat vat mai le. Chutah zet chuan tlaia kan ina lut thuamhnaw var ha ka mit vai maw ka tih kha kan pa ngei a ni tih chu ka hrethiam ta a ni. Tin, ka fate thuamhnaw lo phelhsaktu pawh chu kan pa ngei a ni tih chu ka chiang ta viau mai bawk. Ka rilru chu hlim hle a, midang hriat hlau tak chung chuan kan pa chu biak ngei tum chuan ka phun sap sap a. Amaherawh chu chhahna erawh ka dawng lem lo. Chutih rual chuan keimah chuan thlamuan riauhna hi a awm a, Ka veng hawk ni mai hian ka hria. Khumah chuan kan pa ngaihtuah rauh rauh chung chuan ka mu a, ka lo chau deuh nge ka mut thin lai reng reng ka hre lo va. Tui taka ka mut thin lai chuan ka fapa naupang zawk kum li la tling lo deuh nui ri chuan min ti harh a, ka harh hi chuan khua chu a lo eng chiang viau tawh mai. Ka bulah chuan ka fapa upa zawk chu tui tak hian a lo la muhil a, a naupang zawk erawh sitting room lamah chuan a ri leh kar kar thin a. Thawm chu uluk takin ka ngaithla a, chhuata bawlum ri chu chiang tak chuan ka hre thei. Ka fapa chu amah chauh chuan a awm lo a nih rinna ka nei a, kawngka ka la kalh tlat avang chuan midang tumah a rawn lut dawn lo tih pawh chu ka chiang a ni. Zan lama ka thil tawn te chu ka ngaihtuah a, kan pa chuan ka fapa chu a infiampui a nih chu ka ring ta tlat mai a. Thawm chu uluk takin ka ngaithla chhunzawm a. Ka fapa nui ri kar a, kan pa tawng ri chu ka hre thei ta. Rei vak lo ka ngaihthlak hnuah chuan hmuh ka chak em avang chuan khum atanga muang changa tho in pindan bang awng atanga bih tum chuan muang changin ka kal ta a ni. Mahse ka thawm chu a hria nge? Bang ka thleng tep tihah chuan ka fapa aw ngei hian, Apa, kal suh! Apa, kal suh! a tih thawm chu ka hre ta a ni. Bang awng atanga ka bih chuan ka fapa bathroom kawngka bula a lo ding reng bak chu engmah ka va hmu ta lo a ni. Rang tak chuan ka tho chhuak a, ka fapa in ka hmel a hmuh rual chuan, A nu, a pa kha khatah khan a kal daih a lo ti a, a kawhna lam chu ka en a, engmah chu ka hmu lem lo. Chutih rualin ka fapa chuan dawt a sawi ka ring hauh lo va, a chhan pawh zinga ka fapa in a infiampui kha Mit chuan va hmu lo mai la, kan pa ngei ni dawn tih chu ka chiang em a tin ni. Tin, thil mak ve deuh chu kan pindan kawngka hi a chung lamah kalna kan siam a, naupang tan chuan hawn a kal theih a ni hauh lo va. Chutih rualin zinga ka thaw khan kawngka hi a lo inhawng va tawh thung a ni. Kan pa thlai min awmpui tih ka chian takah chuan ka thla chu muang hle mai a, ka lungngaihna te leh Lunglehna te chu thawk leh khatah hian a bo ni ber hian ka hria. Ka hna thil avanga ka indaih lo em thin avang leh zing thaw hi ka hriat loh em avangin tukṭhuan ka neihna hi ka sil hman ngai meuh lo thin a. Tlai banah hian ka sil mai thin a, mak deuh maiin hetianga kan pa thla a rawn lana chinah hian kan tukṭhuan neihna tlai lama ka sil hian thleng hi pali hi a lo awm ziah thin a. Kan pa chuan chhunah chaw ei thin a nih chu ka ring viau nain fiah ngei ka duh avangin tum khat chu ka fate pahnih chu thlenga chaw pe lovin plate ah chuan chaw ka pe a. Mak deuh mai hian tlai lama ka haw leh chuan thleng chu pahnih hi a lo awm leh ta tlat mai a. Heta tang phei hi chuan fiah thinah pawh ka tin ngai tawh lo va. Chutianga pangngai taka kan pa in min awmpui a ni tih ka chian takah chuan ka hlim hle a. Ka hlim em avang chuan ka nu hnenah chuan Kan pa rawn chet dan vel chu ka sawi ta a ni. Ka nu chuan min ring chiah lo va, chutah ka fapa naupang zawk chu a zawt ta, Mama chuan ti hian a pi chu chhang ta a ni. Zingah khan a pa khan min rawn kai tho va, chhuatah ball kan pet a, a hnuah bathroom a lut a, a bo daih a ti ta a ni. Ka nu chuan Naupang rilru thianghlim thusawi chu a awih ve ni ngei tur a ni. A bu ve nghauh nghauh mai a, mahse hetianga kan pa thlaiin min rawn awmpui tih ka nu bula ka sawi tang hian vawi khat te mah kan pa thla emaw, a thawm emaw, a thil tih emaw hi kan hmuhin kan hre zui tawh miah lo va. Ka rin dan berah chuan a chhungkaw uap duh kha a rawn kir leh ang a, mahse ka sawi chhuah takah chuan awm zui zel chi ah a ngai tawh lo a nih ka ring ber a ni. Seni thil tawn mak. Tuna ka rawn sawi tur hi kum sanghnih sawm pakua thingtlang khaw pakhata nurse Seni kan lam hnai tak thil tawn a ni a, mak ve tak a ni. Thuhma nei duah lovin keiman ka tawn angin ka rawn dah leh mai ange. Kum sanghnih sawm pakua kum kha a ni a, May thla tan tir a ni. Mizoram khawchhak lam in za leh tlem vel khuaah chuan ka hna thar thawk tur chuan ka kal ta a ni. Zan dariat velah an khua chu ka thleng a, ka thlen hun a fuh chiah lo bawk nen an vcp bak chu min lo hmuak tu an awm lo va. Sub Centre kiang maia ka awmna tura an sak inah chuan ka invawm lut rawih mai a, an vcp pawh chuan motor i rawn chuang chau awm si a, zing lamah ka rawn leng leh zawk dawn a nia tih min haw san ta a ni. Ka in tura an sak chu a lian tha viau mai a, mahse an sak zawhna chu a la rei lo tih hriat takin current hrui te chu a inzam hnawk viau mai. Tin, a chhungah chuan pindan pakhat a awm tih lo chu eng thil danglam mah a awm lo va, ka thawl viau mai. Ka thuamhnaw leh ka bungrua pawh chu rem fel lem lo chuan ka mutbu chu phawrhin mutna chu ka siam sawk sawk a, ka chau deuh bawk nen ka muhil mai a. Zing khawvar hlimah chuan ka tho va, ka bungrua neih ang ang te chu ka rem fel a, ka rem fel mawlh mawlh lai chuan kawt atang chuan thawm hi ka hre ta. Rang takin kawngka chu ka hawng a, kawtah chuan naupang fel tawh tak mai, kum nga atanga kum sarih vel tur inkar sa tha lampang hmel pa hrak mai hi a lo ding a, Bawiha, eng ei duh a? kan ti a, chu naupang chuan engmah tiin min chhang mai a. Ka indaih lo nen, mi rawn pui la pawisa ka pe ang che ka ti ta a ni. Chu naupang pawh chu phur takin a rawn lut a, a la naupan aiin a tha chu a tha reuh phian leh nghal a. A hming chu ka zawt a, hming tha sang a nih thu chuan min chhang a. A tul leh pawimawh zual min tih zawhpui hnuah chuan pawisa chu ka pe a, min hawsan ta a ni. Zing dariat velah chuan VC te bakah UMA lam atang chuan an rawn kal nak nak mai a, inthlahrung tak hian ka awmna tur an sak in chu duhthusama an la zawh loh thu te leh a hreawm dawn chuan hmun dangah kan zawn sak mai ang che tih te chu an sawi a, mahse a hreawm loh thu chuan ka chhang a, chutah an zinga pakhat Lo pa lutuk lo tih hriat tak, mahse hmel zahawm zet mai chuan keini ang thingtlang khuaah hi chuan nitin office hawn kha a ngai lem lo va, zing dar kua atanga tlai dar thum han tih hi kan hnathawh duh hun a nih avangin kan hman meuh thin lo va, chuai chuan office a hrana nitin hawng lem lo hian kan mamawh hunah koh theih ten awm la Kan tangkaipui zawk thin ang, a ti a. Thingtlang nun ka ngaihtuah a dik pawh a dik viau mai. Tul leh pawimawh ang te kan inhrilh zawh hnuah chuan min hawsan a, ka hnathawhna hi kan khua atanga a hlat tham bakah hmelhriat pakhat te mah ka nei lo bawk nen a tan tirah chuan a hrehawm duh viau mai. Mahse thingtlang khua ngang a ni a, a zau loh bakah mihring an tlem bawk nen rei vak lovah chuan a mi cheng te pawh ka hre chho ve zel a. Mikhual an duat thiam bawk nen nuam pawh ka ti viau mai. An khua hi tlang sang bawh awm a ni a, an khaw ram hi that bakah kawng an nei tha bawk a. Khawdai lawk lawkah chuan zikhlum hmun leh tomato hmun te an siam a, a hral hun a lo thlen hi chuan sum hi an rut leh tawk zel a. Hemi khua ka awm atanga kum hnihna a lo her chhuah meuh chuan kei pawh chuan hriat loh reng ka nei tawh lo va. Ka thian kawm ve ber Sangite zikhlum hmun kiangah chuan zikhlum hmun chu ka siam ve a, a nuam pawh ka ti viau mai. Thingtlang lamah hi chuan chhun lamah hian hna hi an thawh deuh vek thin avangin a reh thei hle mai a. Hetianga zikhlum hmun ka siam chinah erawh an khua chu nuam chu ka ti tak zet tawh a ni. Zan lamah chuan tlangval eng emaw zah an rawn leng a, zing hma takah a rawn kal lehin thing te min rawn eh sak leh thin a. Tin, keimah chauh a awm ka nih avangin an khawtlang hruaitute chuan eng emaw ka tawh takin tiin a kha tawkin an rawn kal reng thin a ni. Engkim mai chu ka tan chuan a nuam viau mai a, kan sawi kai lawk ang a, ka thlentu ka naupang fel tak min rawn puitu Hming tha sanga intih kha khami tuk bak kha ka hmu tawh hauh lo va, ka mitmei kual thin nain a chin reng ka hre lo. Mahse, hun a liam ve zel a, ka ngaihtuahna chuan rei a awm lem lo. Tum khat chu nilai zan a ni a, ka inleng tlangval te han haw hnuah chuan ka room kawngka chu tha taka kalin ka mu mai a. Ka mu hlawt tihah chuan choka lamah chuan mihring pen thawm chu a rawn chhuak a, bungbel chu a tla leh ral ral thin. Kawngka chu ka ka kalh nghet tih ka hria. Ka awmna in lah duhthusam a la sak zawh a ni lo bawk nen ventilation ah te chuan thing phel an kilh bet vek a, pawn lam atang chuan luh theihna reng reng a awm lo va, ka rilru chuan a hlauh lem loh vang ni maw chu thawm pawh chu a reh ve leh ta mai a ni. Kei pawh chu ka mu zui ve mai bawk a, zan dar hnih velah chuan thli vawt deuh thaw heuh heuh chuan ka muhil chu min kai tho va, ka tho chiah chuan ka pindan kawngka lo inhawng chu ka hmu ta a ni. Ka hlauh mai bakah mak chu ka ti viau mai a, ka pindan kawngka hi a chhung lam bangah perek a inkilh a, A kawngka ah hian thir zai an hmu a, perek a va bah mai tur chuan an siam a, han phel mai mai chi ni lo va. Chutah khumah chuan kan thu a, chutah le pindan kawngka atanga lang thei ngei tura hming tha sanga kal chu ka va hmu ta a ni. Ka rilru chu a tho veng huai a, hming tha sanga chu hauh tum chuan ka tho chhuak a, hetah hi chuan hlauhna reng reng ka nei tawh lo va, Chutianga thinrim taka ka va thawh chhuah hnuah chuan ani chu a lo awm hauh lo va, kawngka leh tukverh chu pakhat mahin a hawng lo va, ka mut dawna ka kalh ang ngai ngai khan a la inkalh vek mai ni. Bathroom vel chu ka nen kual a, mahse engmah ka hmu lo va, mut leh mai ka tum lai chuan ka pindan kawngka ah chuan Hming tha sanga chu a lo ding reng a, ka va hmu chiah chu rang takin a lam pan chuan ka tlan phei a, ka beng pawp mai. Ka hau zui a, mahse vawi khat pawh tawng lo va, a inthiam loh hmel hle a, kei pawh chu ka inthiam chiah lo va, tha deuh tak chuan haw tur chuan ka ti a, ani pawh chu a haw zui ve ta a ni. A hawn hnuah chuan khumah chuan ka meng reng a, a awm dan mak lutuk chu ka ngaihtuah a, kha leh chen kha khawiah nge awm bo tih leh engtin nge engmah a hawng lova rawn luh theih tih chu tih te chu ka ngaihtuah khir a, thla mai a ni ang a tih rinna chu ka nei hman. Mahse ngun zawka ka ngaihtuah chuan ka ben laia awm dan vel te kha ka ngaihtuah kir a, thla nih chiah chu ka ring ta lo. Zingah a chanchin hriat ngei chu ka tum a, ka muhil zui ve ta a ni. Zing khua lo vara rawng ka bawl zawh hnuah chuan Sangi ka thiannu chu kan phone a, Sangi pawh chu a rawn chho nghal thuai a, mahse hming tha sanga chanchin zawh ka tum lai chuan an vcp lo lu vangin Sangi chu chawi tur chuan ka sawm a, vcp hawn hnuah chuan Sangi nen chuan chaw kan ei a, Sangi bulah chuan hming tha sanga inti ka thlen hlima min puitu, mahse kum khat chuan ka hmuh leh miah loh. A hma zan a mak deuh mai a, kan in a rawn lut, kan in a rawn lut ta chanchin chu ka zawt a, ka hmuh dan leh awm dan te ka sawi hnuah chuan Sangi chuan mak a tih hmel viau mai a, Sangi chuan hming tha Sangi sawi chu kum kal ta mai khan a thi tawh lawm, a thih dan lah kha a chiang nial lo viau mai a. Tunai awmna hmunah ngei hian an chhungkuain an awm thin a, mahse naupang te si kha mak deuh maiin a inawk hlum a, a inawh hlumna tur hrui lah kha khan chhukah a suih leh nghal a, naupang tan suih ngaihna a awm hauh si lo, a nu leh pa lah an feh bo daih mai bawk nen eng emaw puitu chu a awm a nih chu kan ring thu mai, tin kan khawm tir ata inawk hlum kan vawikhat neihna a ni bawk nen khawtlang chuan kan hlau hle mai a. A thla chhuak emaw chu tuman kan hmu hran lo va, mahse kan thla hi a ngam thei ngang lo vangin a inawhhlumna in chu khawtlang tang rualin mahni mai khan kan hriat ta kha a ni a, a ti a. Thil awmzia uluk taka ka ngaihtuah hnuah chuan ka hlau thar hle mai a, ka inluah pawh chu luah zui ngam tawh lovin hmun dangah ka insawn ta a ni. Thil mak deuh pakhat awm leh chu nurse kan ni a, hetiang thil hi chu kan tawng hlauh a, mahse khatiang em em a min thamna tur kha a la awm ngai lo va, kha thil zet kha chuan min thamna hle a ni. Ka thianpa thla ka hmu. Kum sanghnih 13 kum kha a ni a, farah tlak tam lai a ni a. Kan khaw ramah hian fah hi tam hle a, a rah hun lai phei chuan sa hi a rawn lut nasa thin hle mai a. Fah rah lai hi chuan mipa tawh phawt hi chuan sa pela kan riah loh leh thangkam ten kan riak a, kan hlawhchham ngai meuh kan hlawhchham ngai meuh lo a tih theih awm e. Kei leh ka thianpa Ngaia pawh kan dan ngai tein kar thara bung hmun rama riah luh chu kan tum a, mahse ka thianpa Ngaia chu a damsam lo vangin kar a lo thar chuan Keimahin bung hmun ramah chuan ka riak lut ta a ni. Ka thianpa chu ngaihtuah a nih loh avangin i dam ve leh ah i rawn lut ve mai dawn a nia tiin tha deuh chuan kan inthlah ta a ni. Bung hmun ram hi kan khaw ramah chuan a hla pawl tak a ni na, a ram hi rem bakah buh hian a ngeih hle thin a, a neih pawh kan neih zin ber te zinga mi a ni thin a ni. Chawhma dar 11 bawr velah chuan bung hmun ramah chuan ka awm vang tawh a. Engtikah nge ka hlawhtlin dawn tih chu ka hriat lawk bik lo vang chuan buk chu tui hnaih deuh takah tha deuh takin ka sa a, thing pawh chu ka fawm khawl hnem viau mai a, hetianga tul tul ka tih zawh hi chuan khua chu a lo tlai viau tawh mai. Sahnu te enkual pahin vahrit kai kah tur chu ka zawng kual a, a reilo te ah chuan khua chu a rawn thim titih ta. Vahrit kai pawh chu ka hmu ve nghal mai a. Vahrit chu ka kap a, ka kap fuh lai leng bawk a, zawn buai ngai lem lo chuan ka thlang maiah chuan a rawn tla a. A tlai deuh tawh bawk nen sahnu pawh chu zawng zui loin buk lam chu ka pan a. Buk ka thlen hnuah chuan vahrit chu ka puah sawk sawk a, a thim bawk nen ka puah zawh meuhah hi chuan zan dar sarih bawr vel chu a ni hial tawh awm e. Vahrit sa chhumna kiangah chuan chaw chu ka chhum a, sa leh chaw vil pah chuan mei chu ka ai a, mei ka ai lai chuan ka buk chhak lawk a, thing han ri sar sar chu ka hre ta, sa nih chu ka ring a, ka light leh silai chu laiin kan inhnaih chilh tawh bawk nen fimkhur tak chuan chumi lam pan chuan ka kal chho a ni. Thawm awmna chu hlam thum vel chauhin ka thleng tawh lo vang tihah chuan thawm chu a reh ta hmak mai a, ka light chuan thawm awmna lam chu ka chhun a, ka light a kan chhun rual chuan mi pakhat hi thing phenah chuan a tlum zuk mai a, tunge nih tih leh thawm pawh dim lutuk tawh lo va chumi lam pan chu ka rual a, kan inhnaih chilh tawh bawk a, ka thleng hma viau mai a. A hmun ka han thlen chuan tumah reng reng chu ka han hmu lo a ni. Mihring pawh ka hmu lo va, sa pawh ka hmu chuang lo va, tin eng hnu hma mah chu a lo awm lo va, ka mit a vai a nih chu ka ring viau nain ka mit vai nih chu ka ring lo der ve ta tawp mai a ni. Mak ti tak chung chuan buk lam chu ka hawi a, ka let leh ta a ni. Ka let tihah chuan buk kal ka zuk thlen chuan buk kawt mai eng thlarah chuan mi pakhat lo thu hi ka zuk hmu a, a lang chiang lo nain ka thian pangai chu ni ngeiin ka hria. Chutah ani hi a dam anga a rawn kal leh hnuhnawh ni ang a ti rilru chung chuan hmanhmawh ang reng tak chuan ka chhuk thla a, sawi tawngin buk leh thawm ka hriatna inkar hi a inhlat lo bawk nen ka thleng thla hma hle mai a. Buk kawt ka zuk thlen chuan Ngaite emaw midang emaw chu ka hmu leh hauh lo va, ka rilru chhungrilah chuan Ngaite chu a thi a ni anga tih chu ka ring bawr tawh mai ni. Mahse, a tak tak tura kan ngaihtuah erawh chuan ka ring phal bik lo va, rilru nghet lo tak chung chuan chaw ei chu kan siam a. Chaw ei ka siam chuan ka meichhemna kianga vahrit ngum ruh tlem lo tla chu ka hmu a, ka chaw pawh tlem chu a lo inkhawrh chhuak nghe nghe a ni. Ka ngaih chu tha lo viau nain ka ngaih chu ka ti tha lui a. Zanriah ka ei zawh hnuah chuan ka rilrua min kaptu chu a len em avang chuan ka mu zui ta a ni. Amaherawh chu ka muhil hlei thei tlat lo va, zan dar 11 bawr velah chuan ka buk thlang atang chuan thing han tlu ri hum hum thawm hi a rawn chhuak a. Zanah chuan tumah chuan thing an kit dawn lo tih chu ka chian mai bakah heng lai ram riah tawh hi chuan ramhuai lo va thawm hi chu kan hre tlangpui thin a, hlautinah pawh ka tin lem lo. Ka rilru ngaihtuahna tah chu min la chhuak thei chuang hauh lo va, mut lui chu kan tum a, mahse ka mut thil dawn apiang chuan min rawn au tu awm tlat hian ka hria. Uluk leh zuala kan ngaihthlak chuan thawm chu a rawn awm leh ngai si lo va, chu thil chuan min ti muhil thei ngang lo va, khawvar dawn hnaiah chuan ka mu thei lo chu ka tho chhuak a, thla chu a lo eng viau mai. Ka tho chhuak chuan buk kawta ka meichhem lo aitu buk ka chhuahsan ruala muang changa insaseng ta chu ka va hmu ta a ni. Hmanhmawh tak chuan ka um a, a kal muang viau nain ka um phak hauh lo va, buk atanga thui pawh ka um hma chuan ka hlauh fel der a nih chu. Buk kawtah chuan ka let a, ka mei lo la alh tha lutuk bakah thing thar lo intuah chu ka hmu a, ka awm chu nuam thei thlawt lo va, khua chu var se haw mai chu tha in ka hria a ni. Bu kawtah chuan khawnghah var chu ka tum ta a ni. Mak deuh maiin khawvar hma deuhah chuan ka awmna ram khawk rum rum khawp chuan ka hminga min rawn au thawm chu a rawn chhuak a. Kha zet kha chu a ring ve khawp mai. Thawm a reh rual chuan ka buk lam pan chuan ngaite ngei mai chu rawn kal a. A hmanhmawh viau mai bawk, chak tak chuan a rawn chhuk a, mahse ka buk chu a rawn hnaih zel a, a te tial tial a, a rawn thlen hma deuhah chuan a bo ta daih mai ni. Ka insiam a rang tak chuan tlan hlirin khaw lam pan chuan ka hawng a, khawdai ka thlen chuan kan khaw tlangval pahnih ka lam pan a rawn tlan hlawk hlawk te chu ka hmu a, Vela te thian dun chuan Ka thianpa Ngaitea a nat viau thu leh ka hming chu a lam mawlh mawlh avanga keimah ko tura an rawn tlan thu te chu min hrilh ta a ni. Rang tak chuan khaw lam chu ka pan a, khua ka thlen chuan ka thianpa Ngaitea chu a thi chu a lo ni mai tawh a ni. A kutah chuan ka vuan a, mi rawn en a, a chat thla zui ta a ni. Ngaite kan vui liam hnuah chuan hun thawl chu ka zawng ngar ngar a, ka duhthusam chu ka hmu a. A nupui Muani chuan ti hian min hrilh a, I kal liam hlawt tih atang khan u Ngaite khua hi na mel lo maiin a rawn sik a, thia sual chu a ni zui mai a, nizan atang khan i hming hi a lam a lam a, zanreiah khan vahrit ngum a ei chak thu te a sawi a, zing khawvar hma deuhah khan a thih ngei tur thu a rawn sawi a. A thih hma vawi khat tal hmuh che duh thu a rawn sawi bawk. Chu chu bawh zawiin vel ta thian kha ka rawn tir ta a ni, a ti ta a ni. Chutiang thil ka hriat takah chuan zan tan tira ka haw mai lo te kha ka inchhir viau mai a, mahse engmah tih theih chu a awm tawh si lo. Kan khaw naupang maksak. He thil hi kan fanu Ramthar Lawmi kumkaw chunga thil thleng a ni a, naupang rilru thianghlim tak thil sawi phei chu ni lo se, kei a pa pawh hian ka awih hauh lo tur thil a ni a, mahse a tak ngei chu ni si a. Kan khua hi lian lem lo va, inza kan pelna pawh tam lem lo. Hei mai bakah hian kan thlahtute hi thuhmun deuh vek a nia vangin unau inhnai tak han innei leh mai te pawh an awm nuk thin a. Kan nu nen hian kum sanghnih sawm kumah khan kan innei a. Ka naute hi school an kal vek avangin kan indang har hle mai a, kan innei atanga kum riatna kum sanghnih sawmpariat kumah khan kan indang ve ta chauh a ni. Kan indanna hi veng mawng lamah a ni a, in tawp ber atanga chhiar a in thumna vel a ni. Chutih laiin kan indanna veng lam hi kan khaw thanna lam a ni a, thla tin deuh thaw hian in thar hi a rawn ding tiin a kan sawi sualin ka ring lem lo. Kan indan atanga thla ngahna ah chuan ka nu naute an rawn indang ve a, kan in leh an inkarah hian in thum chauh a awm a. Chutianga veng khata unau awm tlang ta na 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 chu kan inlen pawh nasa hle thin a, kan fate pawh an innel ve viau mai. Kum sanghnih sawmpariat khuang chawi thla a ni a, zan dar riat velah chuan kan fanu Ramthar Lomi pawh chu a mutui viau tawh mai. Kan fanu mut hnuah chuan meilum ai pah hian ka nupa chuan kan titi a, kan nupa tui taka kan titi lai chuan thutthleng a mu kan fanu chu a rawn tap hlut mai a. Chawp leh chilh hian a nu chu a rawn au va, a nu hmuh rual chuan hlauh neih ang mai hian a nu lam pan chuan chak em em mai hian rawn tlan chho va, a mang an hmel khawp mai. A nu kiang a rawn thlen chuan a thla chu a muang a ni tih chu hai chi rual a ni lo va, a nu chuan eng nge ni bawihte an ti a, ani chuan Hriata'n min thah tumin Hriata'n min thah tumin min um a ti ta rauh a, kan sawi lem lo nain a mang lamah chuan Hriata chuan a lo um a nih ka ring ta a ni. A thei ang ang chuan ka thlamuan a, ani pawh chu a muhil zui ve leh mai bawk a. Heta tang hian mak deuh maiin kan fanu hian zan tin mai hian Hriata chu a hmu ta ziah mai a, kan nupa pawh chuan mak kan ti viau mai a. Mahse, chhun lamah kan fanu leh Hriata chu an inawm nileng zak thin a, chuvangin a vei ve hle nih chu kan ring a, ngaihṭha lohna em em pawh kan nei lem lo. Mahse, tum khat Hriata rawn leng leh kan fanu Thari te chuan toys an inchuh a, kan fanu chuan a pe phal mai lo va. Hriata chuan mak deuh mai hian Min pek loh chuan zanah ka um la ka um leh ang che a ti ta rauh va. Chutah rang zet maiin kan fanu chuan a pe nghal hmak mai a. Kan nupa chuan mak chu kan va han ti tak em. Kan in en leh he haw thin a. Kan fanu chuan hriata chu hlauh tak te hian a hlau tlat mai thung. Thil mak ve tak chu niin kan hria a ni.